Brazil ramat leirol pakhat chuan mi papahnih laka tangin arualin fa apai khonkhom chanela kan lo ma che hetiang hi thil common lo tak thleng zen lo ania ke phei chuan ka voi khat hriat na ni hial Brazil rama Goiás state a Mineiros khot leirol kumsom pakomi a hmingan thup chuan mi papahnih laka tangin arualin fa phir apai mau mai ni hetlei rol hian a phir pai te chu tu fa berngian ni hria chen duin thlariat arai hnuwa note pa ni arin nen chuan DNA test an nei ta mase chu pa DNA le note pakhat zok chau DNA chu a in milti an hre chuak ta makan tin an phok hle ni note pakhat zok pa chu tu ge ni tang le lu hai tamap mai kan ngai thak chun zom main like me joeng o ti chuan chu nu chuan a han ngai tu ta wangwanga note an siam ni khan mi padang amut pui bok ani ti chu angai tu chuak ta zep chi ni to hek lo le zelawang reng khop mai ti chuan maktak main heminia ami pamut pui te fa chu arualin apai ta ve alo ni cheskiu ve khop mai hetiang hi mihringa thil thleng khat tak ania hria thei china hetiang keisi tunami nen khovela hian somhni chi alaom ani asap tong chuan heteroparental superfecundation ti ania ran then khat uile zo te yang te a chuan a thleng fo ani ome aom zia ber chu meicherai thei hun chung cycle khat chunga mi pachi hrang lut chuan meiche chi hrang ve vasuin a hrang ve in note ava in siam ti na ani ber mai kan soi to angin hetiang hi mihringa chuan thil thleng mai lo tura ngai ani note pa pakhat jok chuan note pahnih te chu fa apom ni nan soya ma se churil taka chuan pomzom har ve tak tur ni in ka hria amak danglam ve khop mai tira u an thenom khoveng te chuan an soi ve hat don ani comments lama soi zueng o